Ole soi tran tak tak main WhatsApp lama group kan siama khong in lo join ve vek ula comment na a join theina tur link ka lo pin don nia ti chuan soi tran ang o abul tran na chuan chung ko pakhat le king grey chuan lo lang he mi te chung ko an lo lan na chan chu king grey thil du lo zong an pa berina a lo ti wang ani anu pui le a fa pa in an pa that lo turin king grey chu an lo ngen ve lom lom bok ma ni thu du le rawrel du tlat ti taka king grey chuan an thil soi chu a lo ngai poi mo lo me le chu ta le anu pui le a fa te chu king grey chuan a chem mangin a han vei ta pop pop mai ti chuan an thing hal der chu ta chapa an pa ber po chu king grey ngai dam dil tur chuan an ti le dei jok a pian no na lam chu lo longin a pa re no chuan a thei ang anga train tu min a lo boi pui ve le mek to mol chem ang taka siam chu pe in a zir ti tran ta Reynolds ta na mola amana a han man chuan Arthur poi ne lo mang ve le chu ta Reynolds chuan mak ati le hle mana mang thei to ti chu she to thau ma se a hun taka control thei wang ani an han in ve chu Arthur chuan apa mol ken lai po chu ati kliak ta mak mai tekina chuan in chung lama chuan an han lut ti chuan Alice ne na an fa pa chuan magic chak tak ane arin thu te chu Reynolds chuan alo soi chu mai ba ka amana chu adu huna aman the awang le amana man na mol te po chu ati tlia sak vek thu chu soi bok soi chun zomin Alice ne na chuan mentor thatak an zon sak angai thu te hei ai jirna thadok dong se adu thu te chu alo shil ani ma se Alice chuan alo du lo na sa a thei lo alo ti bur mai Reynolds ne na chuan engtin moi soya nau pang mai la ni a ba ka thei ang angin ka jir ti ve the lom alo ti le sam Reynolds chuan lo changin magic chu a jir ti thei lo thu le an magic chu ein an porin lo thu chuan alo soi ve le bok chuta a tran ngai bok chuan Alice chu tang le in a thei lo ani mai ka fa pa nau pang te hi khoya ma ka tel lo in ka kal tir thei lo ti in Arthur ko pa chung chuan a trap le chiam Reynolds po in mundanga da chu a du wang reng ni bik lo thu chu soi in ama hun an ngai to sak ngai thu te chu a soi pa bok Alice bok chuan ani kan fa pa mel hi ni ti ni mudu don lo mi mundanga om se chuan kan mu thei don lo sin a han ti le sham ani hnial chu ni to ber chu ta Arthur chuan engin boi vaka in lo kal ve thei thawalom a han ti chu mak ti in an lom hle a chan chu tiang ngai to na chang an lo shet me lo wang ani apa po in ka fa pa chu finga nia o a han ti pa zeu Alice po in ka fa pa ni miawa alo ti ve le ngal bok atuk lam chu ni in training na vela kal tu chuan kalan tum ta chu ta chuan twin party hall member te chu an lo kal ve do na ni an ming hi han soi hlom lokila ama sabera lo lang hi Adam Currens ani a adot le che mi hi Angela Rose ani Adam Currens ne khan Angela Rose ani nei to chuta Angela chuan naute alom ema wang chuan a han ko vak Arthur po in nu me ti lo lek lek to tunami ve thungi Brandon Walker ni in adot le che mi hi Jasmine Flamwort ani ti chuan a to berna hian Helen Shard alo lang ve le bok anin Michelle Tirfel nuin an kaltum na lampan chuan anin khal chok ta ni an kal chok ve ta chu Arthur chu lo phur mel le chu Alice chuan alo mu mai lo na sa athil ti tur ama lo om te chu thataka ti tur le engma hupur nei lo tur chuan a fa pa chu Alice chuan a fui mol mol bok an kaltum na hi khopui ming thang tak Jairus ti ani an kal rei deuh nuin mun pakhata chuan thilei turin an chol chu ta ram sakol te chu lo chokin ron bei chuan tum ma se ram sakol te chu Adam Helen Reynolds le Jasmine te chuan olsam takin an da thanghal vek chu tianga anin bei vel chu Arthur chuan mu nom lo ti in bei na tel chu chak ve hle ma se tak cha chu naw pang mai le ni box si a engma ti thei chu nei le chuang lo ani zan lam chu ni in zan ri ei chu hun le ta chu ta apa Reynolds chuan Arthur ne na zan ri chu ei tep tu chuan alo shil ve mek Alice chu lo chaw de ni tur ani amuta chu thu chu lo soi al an zan ri ei chu apuar to thu alo soi pa bok ma se Arthur an update a han en sak chu sa thang khat che alo ei ti chu mu thei apuar mat em awang le a chau mel em awang chuan a ngai to ru hle chu ta Alice bok chuan Reynolds ta bana hiam chu mu in an nat le nat lo chu zot
Reynolds chuan alo hriat me lo thu achangin an nat lutuk lo thu chuan alo chang le bok. Elise chuan vakal nei le in ti chuan a hil ta ni. Zan lam chuan ni le to in Adam chuan Reynolds hne na zan in chu mut ma in ka training zoi do na ifa pa hi in be ka lo zit tir the ngem tin zot. Reynolds point alo ram ti ve mai bok. Training ang deuh kan ti to kha Adam chuan amana mangin a weapon man tur chu a han ti eng chuta Arthur point a thil man tur chu a ti en rolin Lightfoot mana chu mang le tlat. Adam chu lo phu deuh jok an han in be chanta Adam tan mek po chuan alo har ve deuh ni tur ni a rol pui be ve le top top mai ni. Arthur point alo dang ve thei zel bok a to pa an in normal lama Arthur chu leng son dor ma se Angela power chuan ein so na lutuk tur chu alo veng him man lo an in train zo nuin Adam chu Helen chu na hau chiam eng tin nge ti itum bera nau pang mai le ni so tha itum nge I cho ve shim shim ti na hau chiam. Adam chuan lo changin tiang ti chu a tum bera ni lo thu le a chak je chu an soi na sat em awangin a fi a chak ve reng ni thu chuan lo chang let a tuk lam chu ni in squad member te chuan an thei ang angin Arthur chu an thiam thil te chu an zit tir le mop mop an bula om chung po hian thil tam tak chu alo thiam ve man do na ni ti chuan an tum na lam panin an chuk le don ta Elise chuan Arthur in fiam lai chu awin an chu trep to thu chu a hril Arthur anu bula va thlen chuan Elise chu luak tu rang mai chuan alo om Arthur chu na sha thiam lo hle thil dik lo enga matak om ni chu a ring tlat an chuak tan ta a chung lama chuan Arthur chu magic chung chang jian le khabu chu alo cher ve mek rei tak an tlan nu chuan an ding ta thut mai chu ta le bendit tam tak chuan an lo hol hi ni an thil nei ang an poisa le an thil hu te chu lak sak an lo tum an bendit leader chuan anaw te chu be tu chuan shrilin Reynolds te chuan be ta chiam ani twin party hor member te chuan an thei ang angin an be ve le ngal bor bor ne chuan ne te mek mai ma sen tam em awang chuan an tang seng lo ni ber mai Arthur point lo mu ve ve ka wangin Elise chuan hlau lo tur le abula om tlat tu thu chuan lo hril ve mek bok an tam em awang chuan an nei lo lek lek to chuta an leader chuan Reynolds chu alo khong leng dor Elise chuan lo mu hin hil tum chuan kala lo tum ma se Reynolds chuan a that mai tur thu le a magic midang a hil thei ti chu lan chu ti lo tu chuan a han hril a chan chu tiang a thi thei ti an hria chuan mi sual ten man an tum don wang ani a magic chu mang lo tur le kal nei lo tur chuan a hril pa bok Reynolds bok chuan Arthur hne na inu kha veng him la mun la taka kalpu yang che han ti ma se Arthur chuan a lo du lo eng tin ngi sei thei jok hiam tuarin inom to a eng tin nge ka kal san thei ang cheu lo ti mi chak tak ani to iti kha ka pui ve thei don cheu sin lo ti le sam Reynolds chuan lo changin I chak lo tuk ti chu ka hria ma se tu na chuan ala hun lo ani a chan chu inu kha naw te nei me to tur ani a I chak ani ti fi aro inu ven hi mangin a han ti le chu tilan hria chuan Arthur chuan thil chu hre thiam ve ta deuh ama a alo nom lo deuh le thil po ei tha thei lo a Elise alo om na chan chu naw te nei don wang ani ti chu a hra thiam ta ni tlan ro le ti pa in Reynolds chuan bendit chu han bei le ta Arthur chuan anu chu atlan pui ve ngal bok an kalna tur lama chuan bendit chu an lo om zel tho ma se Jasmine le Adam te chuan an lo pui ngal an konga lo om piang chu an thil ti the na ang chuan an lo tuk zal ve zel ani Arthur chuan thil chu ngai tu chuak thut King Gray ni lai chu lo lang khatia an pa ber an tha lo na na khongai an lo dil kha a om je she ve chia an lo na tur je po a she chuak war chuta refen tlan nuin bendit pakha chu lo lang le awin magic mang chuan Elise le Arthur te chu khama the thlak alo tu mani ma se Arthur chuan anu chu nem son manin ama chau chuan atla thata ma se chu bendit po chu a chem chuan Arthur chuan a han Khawvel pop Arthur rual chuan atla thave ta ni chu tia khama Arthur tlan an mu chu thei to pin chan chu an lo tum ngal ma se tun tum chu an thei phak ba ka ni to Elise chuan rel run tak le trapa chung chuan lo aw ve chiam bok ma se Arthur chuan chu tiang thil thleng chu apoi ti rualin anu a chan him awang le a thil ti sual thin
lo hriat thiam to awangin a thil lung chung chu alo hlim ani re tak hnuah chuan a har chuak ta hlol mai ngudul khung hnuaiah chuan alo awm reng to chutah master chi khat silvia chuan alo awm pui reng ole tuntum video ah chuan he tiang zong hi lan ni a khawngin like subscribe comment share lama te khan chan min lak pui ula video dot le hi ron upload thu kan tum don nia